zirna in le damdaw in te hi hmasawna ruhrel pawimawh tak a tel lo chuan hmasawna pawh a khing bai tih ani thin chutiang bawkin zirna le damdawia in enkolna nei tha a piang ram changkang tih an ni bawk hetiang taka hmasawna ruhrel pawimawh hi ram pakhat ni ve sia chuan a awm ngei tura kan ngai vek awm e ni mahsela ram khat ve me uni si damdaw in pakhat ma nei lo a awm tlat zunia damdaw in nei mi lo ram kan soitur hi engdang nilovin khowela Christian sa khomun puile khowela ram te berni na hautu Vatican City ani Roman Catholic ko shan hun pui hian aram chunga damdaw in pakhat te po zuk nei hau lowa hei mai hi ani lova kumsom kwa parukal ta chung hian naw piang pakhat ma an om lo bok ani chu Vatican City hi February ni som pakhat sangkhaza kwa somni pakua tangkhan mani aro in rel sang thei turin ram pakhat anga pomvengat chu ani si kan ria theu angin Vatican City hi pop chena hmun ani a pop baga hian Roman Catholic ko shana sa ko hruai tu le pui thiam poimo tak tak an cheng bok ram khat ve me usia chuan damdaw indin ni ro se tia rotna po alo om fo to a ma se tun thlengin ti puitlin ala ni lo thung Vatican City hi Italy khopui Rome leili lai taka a oma damlo na thila damdawi in a kal angai po in Rome khopui chunga damdawi in thatak taka te reilo te chungin a thlen zung zung theya hei wang hian an mani puala damdawi in hi din lo an ni arin om a chan dang om le thei chu Vatican City hi ram tere ute ani a square mile 0.49 chau azaw ani hei wang hian hospital handin na turin ramruak rem chang an nei lo te po ani mai theye mipui zariat somriat pahnih velek an oma heng zinga hian natna awanga in en kol ngai an omin rom khopui chunga clinic le damdawi in an pan mai thina chuta chuan naw po an hring ta thin ani hei wang hian an ram chunga kumsom kwa paruk chungin naw piang an la om tamia lo ani Vatican City hi ramte takte ni in mipui sangkhat borvel lek omna ram ni ma se kumtin khwalzin mi maktaduai don in an tlo zia hetianga khwalzin an tamwang hi an ni nge yang an rama hian poi khoina khe satam hle dorok le mi poisa ipo thak sakte chu khes lar ber ani relchol mun pakhat chau a oma a hming chu dasit Vaticano station ti ani a hei hi khowela relchol mun te ber ani ngal bok he relchol mun hi kumsang khazakwa somthum pathuma khan pop payas som pakhat na hun lai sak ani a rel kong hi pahni chau a oma metar zathum ve ve asei ani rel te hi an ni tin mamo bungra phurna tan an mang ber ani